Chiyo la chu hliam na tak tuara lo har le ang chuan alo meng tan diara abul vela chuan a thian boral ta te ruang an thal pheng phung bok ta chiyo la chuan a camcorder chu enin video hmu chua hi anei ta a yang suwa kha arun lang le a ani chuan anu hne na ain sefia dan tur ngota chuan alo buai le to college akal theidon lawani chuan kum khua a lo cham pha to mai chu arengani abula chuan chanchin bu pakhat lo om chu a hmufu ta chuta chuan CSAT an cancel e don lo thu alo in ziaka alom ngang mai chiyo la ten video an en chu so chulan a in pon na alo record chuania chuta athu soi chu hetiang hiani apoi kati walkie-talkie lo ti chatu kha kai ma hi kania in shiat so khuna chuan in zawai hian mak chu in tilhom ngotin karing chuan kalaka po in thin rim viau bokang school kan kalai khan CSAT mi turin zanrei thleng te khale kha kan zira khati lai khun kha ka hotak zet ma se tun nuwa khan ngai tuale hian anuam le ding phian zo kati ke chuan hein down hi top thuai sila kan om dan pa ngai thina khan kir to ila kati to tak zeta ti chuan heng kan boina te hi re felin mitin te ngai ngam le thamwang takin kanom thei to dona Mr. Lia le u te katen nun la tu sphere ho te kha ati chia tia sphere ho te chuan ron nang chingin chuan hiang su po athin rimin aril ru aboi to hle ti asia theni so yani chuan eng thu om zanei lo nge moi soile ya zo to em nia ina zota yang su chuan kan tun din hun kher to zia hi isha thiam lovem ni nang le cho jang su te pani info apply kha chiang takin ka hmu ni tun hun hi lo info da hun mai le in chai ko na tur hun ani em ni tina zota so yani chuan yang su chu eng thu ngai soi hi ya zo vek to ni kha nang mi te nom pa min tharo tin a in chei boya yang su chuan so yani chu a the thun no ka yang su chu hlau thong le si in so yani chu kai har le hi atuma ma se a hun kal to nu chu ngai tu akirin aril ruwa so yanin alo ti thin to dan zong te chu angai tu aleta athin chu arim ta thut mai so yani nikhoshila wala le treng hena chuan ti hian atia nang hian kei aya I that the hi loin ringem ni engwanga min tham lo viau nge ini a ka thu soite hering du ngai mi lo nge ini ti in so yani chu azuk nai zela azuk fop ta hiam mai ani so yani nikhoshila wa om chu sphere in ron bai atuma ilha chuan dan alo tum na a sphere nen chuan anin ma chon ta a ti chuan sphere chuan tuipui lama hruai lu ta nianga chuan a soyani ma se hera ero in a oi lo hle thunga chuta an tom hulna tur an thlen hnu chuan om ha damin ilha han kalsan mai chu anin thiam lo hlea onem ni ti in a thian pa ngai tuale lung chachat chuan a tong chuaka yo jungi po chuan jinglama ilha chu kan zong don nia ti in lo chhon ve bok yang suwa chuan aril ru hian ilha ruang chu lungin kadel be tir thlata tuman an muchok lawang alo ti ve boka so yani kha lo pa ngai tran to in ilha chu a mu thu a soi ma se a hria chuna bei tham sia poi khoina a thlen lai vel kha eng ma lo mu pi man si lo jang su hne na chuan thudang po soi zelin khalai huna khan eng sphere ma nom reng lo thu a shil bok chutia so yanin jang su hne na a thil ton chan chin te alo soi lai chuan yang su khan in bang phe na tang hian alo ngai thave renga yang su chu thinrim na le hlo thona khat to in a thil ti le sel dan tur chu angai tua a che dan ten om tak a thian ten an hre chhuwa kani chuan a ma khwa thlengin na atwar don ani ti te chu mi fing pa ngai ani ve miawa wang chuan a sheve kil kel tho box sia zirlai no pang ho chu an classroom chunga chuan an lo om kim thapa an classroom a ma a an lo thut fo na thina te chuan thuin an ma a thu thin an thian boral ta in heite uteka so chura ilha tere midang dang ho chu an ngai ani ti sia tak mai hian an lo soi dia hera ka chuan tlar nunga ama bil te a thut fal na thin thu alo soi ve bok zirlai then khatte chuan an thian te chu la boral lova zirlai then khatte chuan an thian te chu la boral lova school pa ngai taka an lu theile khuna chuan anin tona anin mu khom le avek an rin thu te an lo soi ve boka an thian te chu thi tur mai tan chuan an larwat phalngang lawatin ni
jang suwa le so yan te pani chu an classroom chunga chuan ron lutin yang suan ilha a tha thu chu a thian te hena chuan soi chuaka so yan chu pong sual tuma abe thu thlengin an shil bok an classmate te chuan chu tiang ang thil yang suan ati du chu an ring theilawa mak an ti em bok chu ta zirai no pang ho chu an thin arimin an thian pa yang suwa chu tha an du thu le nasa taka khoi an du thu te chu an lo soi chia ma yang suwa chuan pon ama tang chuan a classmate te thu soi zong zong chu alo ngai thave renga aril ru abwai tamak mai jang suwa chu classroom atanga chhuwa tuma kongkar a hong chia tia chuan sphere pakhat chuan aron zuan ta thut maya a classmate te chu an tre teng tung mai silai chu classroom chhunga tang chuan a dekhngal chuwa kim chia chu amuthil na ata lo har chuaka a hma chuan duk chunga alo thu reng bok chutia a thian de pangai taka hmule chu kim chia chuan in makati in a hoi kwal shek sheka duk junga la chuan alo be boin kim chia chu nara I chuan alo kai har me ka a thian pa duk junga chuan alo bo bet reng chu ni in duk junga chu kim chia chuan kai tho atum ve ngal ma se alo boral to reng mai duk jung lo har le ro khongai takin tia tap homin a thian pa chu adoma thil khen dan dik tak zok chu lo langin jang suwa chuak chi kha yang suwa chuan thisen per chuai hian ron kap hluma yang suwa chuan ka ti pal ma se university ka lu nge ngai sia ti in tongkam anei classroom chunga chuan lutin a thian chu an classroom chung hlimna tam tak omna thin hmun chu hmun ral tri le hmun she om ber mai omna hmun thim alo ni reng mai yan zui po kha lo chuak to in an classroom chunga chuan aron lut le a thian te ruang lo le rem room chu a hmu chuan amit tui asur na sangang mai diary pakhata chuan in dona atop khuna an thil ti chak zong te alawin zia na chu aron langa chuta chuan he thu hi alawin zia kani kanu minvel sak nge epul ka enga kapinen pangpar hun tlo in kan fangdun bokang tuna thak tak po etel kadua thakne so takane mai tin chu ba ka tobeki po e kadu kan ina nge pajama party kan hoi hot bokang ka chak to ta ka zetani ti in kumni nuwa chuan CSAT po chu an chun zom theida a expert te po chuan in te chu a harvia wan ring ramtana thokle be tu te hne na extra credit pek turati le CSAT atana tangkai thei turanga soipo chu thuchiang tak ala omlo thu te an lo soiboka chia la po in CSAT atan chuan test chu alo nei ve ngei bok ti hian en tu te lo hria turin kim chia chuan in aron soya thil thlen nu atanga thani thumpo ral ma in ral thuam thar thatak an siam chuaka chumi chuan kar tam aral ma in mishing te nun na lo umada thin tu sphere zong zong deuh tho te chu an that chimit deuh thuaka tuna hian CSAT te chung zong zong nuwa chuan